Stay with me. Ziaktu hi unknown Belle ania. Chapter 3. Ngai thalengu o. Khonge chatuan sui chu ati su suwa min te shil hai deu. E I thei ngil wangin I biru ni mo. Nui var chung chuan ati leya. I du tak po ka ring lawa ka ti ve zai. Thei ngil wanga birua te min chua a. Kan bi ruk lo na sat nen hian. Ka wang mai ni kha zana local vela kan ina ani dona. Ati chuan ka ril ru te chuan ring deuin na hi ka ti ngal vak. Hetiang lam hi ka lom te chiam lo. Min som na na zonga po ka kal ngai lo. La fean som ve lo phei chuan. Ka she lo le. Ka ti liam ve maya. Aru ka min du ve ni chiang ati tur po om ka du lo reng. Siala kalau som chianga ka thla le thlapang che nui var chung chuan ati le su suwa thom kan dim em awang chuan kan do kan bul mai mi te po hian kan suan shepa kher lawang ka ring deu chutyang te angai kher lo la fe lo hodona a pe lo ani mai ka ti ve fat ma se ka ngai to chianga la fe a som ve lo ka shetop si lova ruata chu keiman kalau bianga a peisa a phur mel kher mai a birthday te ni sia lo tilung nur tu ni ka du bik lo a peita ka le kan lo kal dun donia ma se reita kanom lawang o ka ti sa thlap in lo ka shim chuan ka loma ni mai chuan thil pek ti vel wang khan rilru lo ti boy su o angai me lo ania min lo tel pui ve top bula ani mai o a tingal soka a phone lo ri ka wang chuan man mo zeti min kal sana engma keng lo kal te chu a nuam du om lo e maya a thian dang te anom ve phei chuan tlaya in ka thlen ve le chuan la fe ka kol nga la dar ni vel khan an lo thleng dai to lo ni marai chuan alo be to ni nge yang zo boy po ngai lo zan ina chuan daring zat ve lang nge ka lo pheyang a ti var mai a phur mel em mai le ngal I man hun ani mai alom ka lo ti san thunga ma deu hleka kalila ho ma po poilo mut ma ka du dewa atinga zunga chuti te chu chei kham vele kalila present na peila hole nga daila fiam thu ti tak deu chuan ka changa ti om ang loya enge kan pek venga ati chuan ngai to chwa mai tur po ka shebik lo I u te leitir le mai ro bom pahni in tom le se kalau khulang ka ti chuan khul kher ngai lo thu soya ati dan ve ziania ma se ka in thlashun pha chuang lo ka sum mang hian ka shai par jing e mai dar saririk ta ka chuan marai pian cham lom na kal ve tur chuan ka in siama ka chhana po arun thleng le chep tuang chu ka jacket ka in tholai chuan kan ko ta chuan scooty horn ne ron ritwara chumi rwal chuan mingwan kalang arun tilung lung kan ina changa in parat na mi te tan po ala ring via wang ti turani ka man mo pha chuang lova ka phone charge chu ka phoi le te ya ka pa ina film khur turamin cha nu chuan ka chhuak ve tawat I lo lut mai lawania ka tingal thor ka ron lu le chuan I man mo lo le sot don sia ti pa chuan scooty chu a start ngala anunga chuan ka chuang kai cha tia ai ti pa chuan a helmet chana a chala doma chukle mai te ati chuan ka chuk chuang lo nga tinge petrol tlema mi kawa hole lok chuk photla ati po chuan ka chuk chuang lo ka ho pui le anga ni mai alom kan tlan chwa mai lo wang chuan enge ka lo ti ve ta hluk present kha ka keng reng lo ati nia awa boy thak thei tak ama te khan soi tlang ve mai ta che ka ti nuwa chuan iwa hai hot tak iti le don sia iti kher ngai lawin ka ze ve shamani kha ala ti zwa zui a hai hot ve em chin la taka skula diary ken la te khan kawan ho pui jing tak ti khan intern la tan let le fatro ho ma ka du ti ve si amwang zong hli rai khosak ka ti chuan izai dam le dam lo ka tes na ni hi ati le dai awa phakar thei take o kan in le aninin kara hian shortcut a oma a in hlat le tuk lem lova ma se shortcut a chuan ke chawina kal thei sia
kong puidung anga kaldon chuan in hnai tia soi tur chu ani chuang lo anin kan thlen chuan ka ruma khan pheikhawk bawma a hnuai bera khan na lo omang ka intern chungin lo vala lok ro ati zung zunga not by heart sa soyang parpar ani birthday present tur ti pheikhawk bawma handa reng reng te chu a anin kalu chuan nu sang zwali chuan min lo be fata in kal dai tuang chu tia thil thei ngila nei le to mi a ron ti chat a fa pa hai hot zia hi a sheve chiang em present bera ron keng reng reng lo ka vala lok ti pa in a room lam chu ka pan nga la kanin nel ang renga anu le pa te po kanu le pa te ang mai in kanela ani po ani ve tho kanu le pa phei hi chu a chan chakom mya mya thei a room ka lu chuan ka hmu tak mai lawa chuan ka thang rei dewa ti nge nu sang zwali chu a ron lut ve ya khoya nge ka da ti ya ti pa chuan blanket te chu a keu ve nga sok sok pheikhawk da na a hnuai be ra ti sia ma se ka hmu lo reng reng ti pa in a pheikhawk te chu ka rem fel le zung zunga chutiang te pheikhawk bo ma ti anda nga ya muni le che mak sak thei reng reng khoya te lu nge mu ada chat ni tiya phun mol molin a khumbul vel chu en kwala a thom nu bom te chu kan honga ka hmu chuang lo ivarei aron ti lu chuan anu na lo hausat ida na suya hian om reng reng lo min ti ha le lituk inza hlo hlo pa chuan alo ti vat anu lian ang reng si kan man mo deuh bok nen a ha mel hian min ti ha i pheikhawk bo ma hian om lo reng reng ti pa chuan ka tho chuaka a top nan ti in a pheikhawk bom chu ka en leya ka ching chibok nen ka ke kor khup po a po phuk thei mai mal som kimi ani chiang lutuk ti le chhuarwala ka zui vat umali ruma chuan alu vele i thuk ru ni mo avat ti ngal tol mai umali la a chan te ne na an lo in video call lai tak mai ni boxya a mela alung oi lo te sha jeng ma se a chan te sha ta a thin rem du bik lo nyang chu ka mu to lo reng reng khoi phal lo wang khan ka chwa dai kha zai dam mel deuh chuan alo chang le ta la fian alo ei lo na sa aner nong mai i thuk ru lo tak tak mo ati le chuan umali chu ameng rum to fu a chan te bya ke ro in anui sang ang loya ke kong ka bula ka lo ding reng thung ka khoi lo ka mu to lo shim shim ka chan te nen kanin belak lonia min lawa pheisan ula mel him sang chuan ati le ya ka nui chu azaru khop mai engtin nge amai na bau theyanga ti bui bui na ron chuaka alua hi no no nu chuan mi ching wangwangin angai to leya kalau ngak le ru hle to thunga kan tlai zel don tlat ngai to char char te kut kwang kwa chung chuan a chevel chu ka en ngura nu sang zwai lo chuak chuan adang le chop mai tur min ti chuan la fe chuan ka shele si lo ti hloain arum lama chuan atlan lut vat kan zui ve ngal boka aruma chuan lutin akhuma chuan alona thausilen chung chu alo banda da a aron lek chhuat chuan kalo thowai thei mai khatianga te da achu reng reng amoni nu sang zwali ne lo ti chuan ka soi tum chia ni ma som kimi khan hona tum zel sia a hmu lo na tura da that ka du lom alo ti thunga man mu ang kan tlai duai mai don ti pa ka chhuat chuan min zui ve vat marei te in kot kan thlen chuan an kota a chan te honen chuan an lo oma mi pa po an om ve nuk min hmu chuan min ron pan vata in local don lowi mo kalo ti hmana lom ka ron kol chep che uwa nui var var chuan a ron ti ya nga nge mo nang meu som na te chu kan na rang ni happy birthday ti hlua yin la fe chuan a present ken chu pe ya ke po chuan ka pe ve ngal vat kan thil ken chu a size le arong zong zong ne na a in an veka wang chuan a thlek vung vunga rit zo ko omya lo a ron ti chuan ka nuya za ang reng i du zong i soi box si lova kan du du kan ron le ka ti chuan angai lo ka ti kha ma se min lo ken taxi ya chuan kalom lutuk alo ti vara nangni in lo thleng to boka local ro u lu tong u ati chhun zom zat in lampan chuan kan kal tlanga a thian dang te po an lut sap sap to a thian dang te lut ve lawan oma wang chuan ka hoi kwala mi pachen khat chu zial zu in an lo la chumwang alo ni an zinga pakhat nen chuan kanin mel chiang sia sia khop mai
so ti te vakamin lo mel rum chu akal ka dile moti mai tur khopalom le in chung po an cheina viau chuan ka sia ka chana po mei chha byak le tak zot zot hi la lo mati hi chu avahan in me ve chiang tak hei po hi mami phwa sakania kan ina lo kal la ya anin nan fu hi chuan la lom ti hlir hian lo fiam chin kanu po in chu tiang lo fiam chang po chu anei ve tho akilam dokana chuan jeans ti sang sang an lo chhop fara chulam pana ka kal chuan marei chu min lo zui vat englam nge I in ve duang strong de wachanga tuisik thlengina oma ati chuan a incha kemen po ka nei chuang lo khongei chungte ka ti chuan in hnoi lama minin thiar film san ji ni hi tikhan I du du lo in ro o kek po kan zai har lawang ka chante so min mel room e mai ka va kom ve lokang ti in nui var var chu min kal sana me che pian ching ti soi tur chu ani lawa athom no hak du ta na chang po in a in vong hle ti shat a za om khep reu zela nga nge mo ke ve te lul hi min be sei ve tlat ni ro khom tur ka ne jeng po ni si lo hian keima atuk ver bula ka thil ken kalau in mel mel lai chuan la fe hoi wal wal ka va muwa ka ban ka vai zau chuan kalam chu ron pan vat korsen dang hanu so achia lo zia so chadang nge chu ni so kan college shakal ani ve lo ania nga kala mu om po ka shelo ati ngal mol mola kan college mei chi ho shakim vek om ang zia zang hian a midang ho so I shevek ti na mi ka ti ngut chu vek chuang nang ati li ang loya kan present pe kha enge ni reng renga ka thil ken lem sek pa chuan ka ti leya e o kha kha ka so yang ka tia ka the ngil dai ka u te tu ma manan om lawa ati lai chuan ka hlau thong ngal engei thun ka ti ngal vat achan po het tiang ka chante birthday party kan kal hian present vela u te kan ring ngal chot zia sia voi khat adu ruk deuh nu pian chamlom na kal turin akhabe sep thiama zara min som ve hlo ama kal tura ka ti in adu big si lawa ka zui ta nge nge ya thil pek pek ve nge ngai don sia hun danga chuan a u te kan ring mai zela khami chum khan a u te tu ma an man rem chan lo wangin ama na lo to ma ar tui chum panga ve ve le chaw pek ni ve ve kan pe khami chuma ka za sia kha kala thei nge thei lo reng reng kan pek lai khan enge kan pek po ka shelawa atu ka chunu chan te chuan an soya la fe phe hi chuan a du ruk ve hlar hlar nen tun thlengin a bengam to law ama a lom kimi kan pek khan dora chola pianga a e chin kalo chin chha ve em ema birthday present tan kha chuan alo du big top si lawa nui pot pot pat chuan ati ma sa te te ya engmoi thun soivat mai te kalo ti hluk o ka za ang khan I za ve ka phal reng reng hlei nem kan dora mi teddy bear sen pani kada ati chuan kalo thawai teddy bear te chu marai te ang tan chuan du man za za ta nei theyang ma se ar tu in pek ngot ai chuan ala zia tho tho kek te an zai nu chuan marai chuan kan bul nai mi te ho chu minin mel sha tir zwai zwaya midang kom tura min kan san chuan mei che pani kan lam panin anron kal ve ya he mi te hi chu minin mel sha tir ta zinga khan antel ve lawa tu tingi an ni ka sha ve lawa invanin kom kel ve ya kan ron zom ve top che u apoyem anulian zok chuan alo ti vara la fe an alo chon vat anulian lo zok po hi te che zok zok chu ani chuang me lo rozi kanya chuan ka chanu hi tsc ni hi ti le kan lama kut jon phara rwala akut chu lo chel ve in ming tluanga kalau ti ve vat tsc po chu ka chi bai ve ya la fe po chuan a chi bai ve vat marai chan te in ni yang mo awa zep thei che u ve ya tsc chuan alo ti vara kan nom na pia lama musical right mai an play ya light ante thim chen bok nen a bo rock chu azang wa maya anuam ang reng phian nangni po aze ve tho che u ni hi melim sar chuan la fe chuan alo changa akhabe sep thiam zara mel sha shim shim hi chu anga to mule minin me sha tir hun po ngak lovin kan ron pan top mai che u ni hi marai ka zente kanya mase atam zok hi chu a chan te an ni a boring in tiem rozi chuan atile zat zat
Ashan pa amin bia ni lo chuan kalau ding ngoi ve renga la fe hi chuan ka aya o zo chin mange ming twang pon bo rak va hip mai mayang miang ts na ti chuan la fe ka mel zawa inti zai fashion in min la ron siai khum ve khang lang zui ka pe lo ti chi ni talo chu bungutin ka zui chuak ve ta thora an kot lama ni lo bathlar lama chuan akal chuaka midang mu tur po anom lo heta chuan kan chante khan mun fa lan du mel sia khatia ka ti mai lo chuan ti le tlak dalan siam nung chon ar pa chuan chiang ze thia min ena kathil in lai tlak papin thanglama hoi chuakin pon bo rak vot deuh vur chu ka hi blut wangwanga an mani zo kha anin thiar fili mai zo kalo ringa fiam thu ti tak deuh taka ka ti chuan anui hak a munan hau nget bi kan yang alo ti ve maya kan ngoi dun ro ro nu chuan marai nen hian engtianga in siang in nia ati chuan kanin pol ral chin thu in ka chang mai in kal ho to lo wangwang chung po in alangai poi mo hle mai che u athil in lem hlak pa chuan ati ya marai nen ka zen ni ma se boruak kanin ngam hlei mel khop mai nia abeng war ve ni hi ka ti ve mai boka ngai zong in a yem arun ti chuan tlak dala ka keu pahni ngatin ka hoi vo vo chu ka top chot alam ka hoi chu chiang fashion hian min lo en ve boka en chian chuan marai nen in an mual mual chu an ne ni hi nei lawe tiliam puatin ka hoi son le fat min dop te po anga lom le marai nen hian inin ngai zong lo tak tak mo ati le chuan min lo en rang ti ka sha ta wangin ama en ve to lem lo chuan o ti nan kalu ka bungat marai nen hian kum khat chwa kan nia ma se ani ain ka pol sang zok I minga soi ngai lo reng reng ati chuan ani chu ka ti ve maya ngoi reng chuan anuam lo midang anom ve box si lawa hayar ka zo khan phaya designing sirin ka omda ya dorpo ka hong ve thei chep to sin ati chuan akum ngai to a amali ama ain chom tur chu atum ru hle ni ka ringa I thokrim om hle mai ka ti ve maya anui var var mai mishinga faklom lo kan om lawan lo ti kha mi fak hi thil harani lo boka chu wangin mi ti lom chu thil har lo tak ti na tlon rong kai in fakero mani in wak nyam na mai ani itilom om rozi nen son kan zir du na ani chuan azir na hon ve duwa atileya an hoi herli an khosak dana an har sat lo mel boka an du thu sam ti hlotlin zung zung chu thil har lo tak turani sum le pai man ngai na kong bi ka chuan avati chave midang tan zirna inna hon sak bel don chu nia ka ti ve fat nia a fin khop mai ma se zirna hong tur em chuan kan la junior ka tia dorpa ngai hon ve thei phot hi a cha ka ti ke chuan ati zom zat angai damin pomtir ve tum ni mai in ka sia an unawa an thil ti tumin shil ve ve ya ati tum ka fakin alom thiam em ema a unaw nu ti tum ka fak ve in alom pui ve mia lo chumak ka ti chian satle an ni si lawa rozi khan hetyang ril ru hi apu ve kherangem kongka changa mara in min ron kauta ka chuan kan lut ve a ti yesi ne na kan phei chu min lo en uluk hle kapma a ti yesi kalin alut masa a marai bula chuan iwa thukru rei thei jok ve fiam thu deuh tak chuan atiya alu zui ngala marai mela chuan anwe za ve mia lo uluk deuhin min lo en kar ringot la fe ya chu ahma kanom na akhan alo la om renga chulam pana ka kal chuan marai chuan ngoi ringin min lo zui ve ya alan dan chuan unaw mani se ti esinen kha chuan anin ngai nat mel vak lo mate tunge sulai kila jumper lukhum khum so la fe chuan midang shat ve hlau tak chuan a zota amel na lam ke en ve chuan kan lu dona min lo mel rum ve ngot tu kha ani ti ka she ve chia aiza ka ni so khulama ka classmate china nia a fel tu ka sin in mel shat ve ula ati chuan karil ru te te chuan atewin a hnai lo ti hi ani top ka ngai na zong po ni lo la fe chuan ngai kher lo we a mel hi heng lai om hawa hian ka mu ngai lo berania ka zot mai mai che ati vata kanin ei por nu chuan ho kan tum ta a marai chuan min tha a
kan swa do na anin lam ka va hoile chuan khapa Isaac ati bokhan kong ka bula ding runin keini lam chu alo thli renga a ho e maya mi om hle hle lai lawin mel rum rimot te chu a me chena e maya ala tlai chelo boka mong changin kan tlana kan pahni cha kanom ta ka chuan ka zo chak deuh chu ka zo ta nga tinge Isaac a ming khai zuwa midang po kha ishi om top si lo amel dan che kha ka mu ve fe kalom mrei wang khan yang alo timaya a ming le mrei nen engi anin zum na zo nan ngai kher lo hian soi chin te ka ti hluk ringot awa make o isha thiam ve mai lo ami mrei hian a chi dana cheli a en dana che hian a du chati chu a shat em hi a in thup lem lo boka khapa khan mrei kha a du ve ni kha ati do ta ka chuan ka fia kwar mai alo ni dai ni chu ka ti ringot chandan tur ka shetla si lo wale ni rengang chu mrei laka rilrui pe thei thlot lo ani te chuan tlang deuhin shilla a helve reng che boxia iti khongai thak ati ngat ngata aman engma soi lova min be seisu ti ve ringotila kamwal mel dei zo kang kalau ti chuan nia ati le tho ti esi chu engi an ati chuan mishing kalau ti vat wangsu ati hluk mai rozi zo kha engi an zok kan thla fa zok che u ni kha ka ti chuan ka in rin ma in break up met pop mai nga tinge sut kan nei ni ringin ka ti vat ti esi chuan ibula engtin mo soi aron ti dai chumi wang mai maya in rin lok na omya lova break up met pop chu makati awa hau mai mai tak tlan chuak photla kan tlai zel sia ka ti chuan kan tlan chuak ve le mai boka ti esi chuan engtin mo tia nga tan nge mo ti ni hun fa lan du ati che u kalau ti puat apong swa lo che iwa nei hle mai nui huk chuan ron tia a suyom zia po ka she chuang lo pe he lo hian soi tlang ve mai zel se a pe hel deuh lo chuan a pumana zela zeng po ni si lo hi engwango chuan mo a om zia ka sha lo wang chuan ka zot lia rozi kha ka ring zok rozi chuan ti e sin a thli thlai reng to che ti soi lom ngai sam mel fe chuan atia ti e si khan dot min lo shila ni mo han hwa tur vak om lo ma se la fe te zok chance kan pe ya kalowin ngai ve magasin le keima ni zokin kan lawin pe zok alo ni reng sia la fe soyang takin ke point ti e si ai chuan rozi kha ka ring zok ti e si kha a lo om ruk mel riau mare mel dan na chang khat mi sai dam thu noi ro le mi khongai thei tak thinlung nei tu chu ani mel tlat lo enge ngai toilet tak vung vunga ati hluk chuan athu soi ka lo ngai thlamya lo ti ka shile chia engma ka tiliam le puata rozi kha enge mu vedan ka ti ni chu wang lowin a fel mel kha ka ti vele maya kanin kom velawa ke ai shadai zo kang chu mela le piana chuan chadangi kha atluk lo deu ma se a fel phian mai ti in angai dan le mu dan te chu a soi zom le mol mola me che ko pa ngai tak ala nei lo boka me chia lom fu nangin adu takala tong lo ani miang soi zui te chiam anei bar ngai lo an pon lam lan da na changa thira du tok mai china adu takaton huna chuan an pon lam lan dan chu mi du lo dan lira duan le anin bel du lo lira thuam po ni se athin lung mita thir phot chuan mangai lo har sa atingot ta veyang kale khachira chang te le kamit nge ya ka mule ka bengina asha te mang hian mi pale mech in kar mangai na hi a om ti ka chianga chu hun chu kanun po in ka ton bak ve nge ka be se kala ka eng angin nge khwanun a rawa rel don ka shelowa ma se ka mangai tak tur le min mangaya zun le ek thar theila khopa chakwak lo ka ni nu powa mangai na ne na min som dol tur mi hi kanuna ka ton nge ka be se ve fanani mangai na omlo chuan khosak hawa hara pasal zieng chhun zana roi reng mai nei te hi rala changa lo thira keima ni din hmuna changa lo te hi chuan engtin nge a shon reng pe ke chu ni la katlan bo san dai tuang anin nei ma in zu in chin ti a shelo muni le sotyang so kan ni veang ti ka hlau pasal zu in mi nei ka tum lo reng reng lo ti po ol ngot ta veang ma se le mi nun kan sha thuk le emo kan ti lai po hian kan sha lo chin kha midang lo sha tu an om theya
kan ngai dan ling thok khan an lo ngai ve thei boka ma ni nun bak hi sha chan tak kan lo nei lo le chin chuti chung chuan ma ni in mu ka na midang va soi sel chal kan la tum chin chu ni sia khanu englai mai poa pasal surui reng mai shon tu khan a pasal ka zungol ve ni ti ke ni ai sha chang zo ka zungol ve ni pyalama mishinga ni ve na a chat na lai midang mu thiam si lo chu mu reng tu ni theya tun sau hi ka ngai dam towang tiril ru chunga aruka amitui afate shat lau taka shuhula la do sham sham mase a pasala mangai tlat na khan voi tamat tlan chwa san tum kha a chul tir chin ani mai long mo nge ni ya an fate ma khwa angaya wanga anu na phei thai pui ti aya apa zurui thei dewania ti chunga nu le pa ne na chen ho pui sham shama du wanga chwa san lawani zok apasa zuruin voitam kuta thlaka chenom khoveng te mai za na po nei lova nun thla da ni ain a chenom khoveng te chongkam chuan amit tui kau chuak jin jok fau ta veyang apasal laka chuan alung oi lovin a ho hle po ni nga chuti chung po chuan a hmangai ni pho chuan a chongkam pakhat wang chau po in anem le duai duai thei mayang ma se a chenom te chongkam ero thei ngil sakhar sa ati jok nge yang a mele chazia a tilang lo ma se a thin lunga changa no re chu a har sa ti ngei ka ring a pasal kha a mangai ema eng ang po in a pasal chu khosa se a hwa thu in a pasal chu an khum let bor bor ma se a thin lung takin a hotlat lova mani mangai te musit le di ram taka an ko chu mi tu po in the ngil mai har kan ti ka ring ani an dik lo na a lo hum chal du chu mangai na mai ba ka khongai na le leina na ne na a khaliam wanga ni tal ta veyang kanuna kala tong lova adik che e chu ka ti theilo kale khabu chiara chang tia ka ngai dan lo piang chuak ve mai chau an ni wangin kan veng peng kan thlen ma food pet bula chuan kan dinga meizal zuk chol kan nei loka zana rei don towa kongpo a re re ri to lamani motor tlan an om zeu chin ti lawa chuan thom sha tur wang hle ka meizal pak uluk em ema ka thok chwa lai chuan la fe chuan chu thom chu ishe ve em chong rin hlau deuh chuan a ron ti sup ka beng ka do ngya la engma ka shat ompo ka shelo eng thom nge ya ka ti chuan mei che chong thom ania a hla dewaniang ve en chinila atia a beng hi chu mana chang to in avar ke kok chin reng ani scooty cha bi phoin thom lo chhuana lam nia a sha chu pana ka zui ve mai boka kan omna kong pui epa changa hlavak lo step lo oma chuan kanin zui chho zela ngoi reng chuan ka zui mop mop street light po in a chhun pha chang chang towang tia chuan mei che pathum an lo in din chil rana kan thom chu siang poin an om lo chan za ho om kho mai maya ngain kalang ka ti sup kal katum chu ka chiana chu ngoi renga ala dinawang chuan ka ding ve le a an zinga pakha chuan i van nei hle mai a le pe ka omani chuan shero tun ai hian karap thlakang vin ruzet chuan ati hlak hlaka kong chhaklam pan chuan a cha nu ani nge yang an chho tlang nga la pakha chu ngoi rengin ala ding chuta la fe chuan shat lu ini ti ro ati chuan ke en chiang le dewa ingtin nge sha theile ma sha ti chuan a shoka thian khara a che son mai bik lo a zakani mai the la fe chuan va pan nai pa chuan local ro ho ila keini po kan ho don chi alom ati ngal zat aril ru hi a chelo ti ka chian ema wang hian ania abula omnuam ka ti ni ma sha ti chu a che shuta tir ngotina changa la fe chuan local la ati le zat ma sha ti chu muang changin ron pheya a mel ka mu thei deuh ta ka chuan nichina mi te khan an swal ron ani nge yang a por phanga a thom no po na rawa kai noi mai a ron phei ta ka chuan la fe bok chuan ti khan lo chu ula scooty ka zuk start tang ka zuna chuak bok si ka lo nga kang che u ti in min chuk san dai soitur sheber akal tak da ya chuan a re ngal duka kalila ka ti chuan ka hnunga min lo zuya asil deuh nge ni a pen mon soi soi ema wang chuan ka kal chak ta bik lo mania mi te bok kha an ni yem tia ka zona chu lua bu ngau ringot nga ti nge ya apoi soi in ya mi ka ti ve thora ngoi renga kal dun ai te chuan ala zia
soyan yang anui haka mani khan a warning na saro pui cha sia iwala ti thinrim ngam zok ve ka ti le chuan zalo fe hian anui hul haka ka shat mi alo lai powa apoi soireng angkani ati ve ta ka chuan ka tho hwai toite te min chan reng chuan ka soi tur zo ngal vek ani mai chutiang te ani theyami ti pa chuan step sir lam tlak dal ngeng chung chuan jacket ipte zen chungin ka nga ka akalmuan ema wangin kan kal sot lo hle bok ama chau po in min chau to pleinem keima che min kau chhuaka acha nu kha omlo se chu min hne teu lo ala ti nia ni en mai kha chuan khanu ai kha chuan thanga mel dai zok reng ani mei chia le ngal khat yang alo in ti te chu thil moi ni hleinem ming chia te in hlau lawem ni kalau ti ve ya thinrim engpher om hi chuan ming chia na ti vel te chu kan ngai to man hleinem alo ti hlak lak mai arim nga nganya nge ale peka te chuan zan thi mani lowin chhun enga ti to lo lo ula melin muchang thei lo lo don alom fiam thu ti tak deuh chuan ka ti leya ale peka omani nga chuan kadim to bik lawang acha nu la kha samake ba ka thiam lo se chil rap rapa ti chuan kanwe ti zareu eng boina tak ne yang mo tunla ya arpo in swalui ti ran ngai towa kalau ti chuan ader ni lowin anui ta hak haka a mai pil chu anna ti dewanyang a chen sak mai kongpui kan po thla chep to boka ama ai ngot chuan a mel mu chan thei deu fair fight kala nei pui thau thawang mani po local ngam hlei lo te chuwa chen chok chok chung chuan ala ti sham engtin ngen bum chwa thei zok chia rin lok na te in nei lo mi nangmai kala ka ti chuan min bum chwa ka ngai hleinem alo ti maya anin chawna rei to mel viau ama chi a alokal ve ka ringania karin ai doi zek ati zom le zat kongpui kan thlen chuan la fe chuan reimin lo ti mel ngang mai enge in ti chen chena ka ho san dai lo che u hi lom te u ti hluk hlukin scooty starta ma sha ti alaya kan chuti ra scooty lon tur po in pui lo chuan akar tha thelo ti chung hian ala chau ve ar chu ni sia kanin kan thlen chuan ama vak to lawa anin phur tlanga la fe chuan a thla tlang lo lo don ani anin hnial em long chu mo class kal tura ka in siam lai chuan ka phone ron riral rala tu dang ni lawin la fe ya ka chong ma chuan an voka accident a ka man ma theilawang hei ka in silve don chia tholop lop chuan ron tia kan vok ti ve mai om hi o avazia lo ve atu zo khange kalau ti ve vat lel nui zok mole a in thazau to lo boxia alo lum lo wa ka lom zia chu ka ha ka da don mi lo hak don ya ati zat zata adu soi zo fa ada ngal mak lel nui hi la fe te u naw zinga upaber do tu urem pui pasal ne na turata na anwulanya la fe hian ama pol voka nei ve boka boi puya ati thung lel nui hi chu anvok ati deuh kher zela aman en kol lo ma sela adwa thei ang renga ama vok bik ani top mai ni vo in chu kapa in lama tho tur ron hon nual wangin naktuk lama ken turin in lama athok don thunga naktuka chuan keipo in zui ve katum la fe ber alaman lo chuan ti in kapa thil siam chu ka thiam ang chuan ka pui ve ya naktu ka kan tho tur te chu kan soi dun mal mala la fe lo thlen chuan ama to lo hle mai kanin sha thiam ton boka ama wanga class kan nang lo tur te chu in thiam lo na po anei chuang lo atua ve ve ma hi kanin phasan ngai lo shim college bus shim po kan nan tak lawa chuan taxi in kan kala lel nui accident dan te po chu asoi mol mai a thau to box si ke ei du to po ka ring lo ati hluka ani le ni lo hian aten che fu le ngal mishing in soi motia enge in soya driver in lo ti chuan an vokani thu soi ve vat in vok chu awawan nei zok ve ka u fa pa ve chu a ui minga molia a phwa saka an hau lai nangin a re nu kha chuan kan kau ve le vek thowa nui hokhok chung chuan driver box chuan a lo chang ve le ya ui te hi ka du le ngot mai kala vul le ang la fe na ti le chuan a ui tur chu ka hu phur pui ngal voi khata vul ve to a ui shim kha chu adwa tin ngai sak fuwa
mà se a chei rang na sa theilu tuka a chung te poin khak ve ma se a uya ni miau sia alaka a thu ber ve tan bok si kha a du du le ma a chwa a du dan danin a mulamet boka nalati ang hian a chwa tapani mai college kan thlen chuan second period nei nan alama ting tanga thingkung hnuaya chuan kan chuduna midang po an lo om ve nuk kan upa ve tul mai bok si rilru te po a ha ve don maya a thu soi le om dan chu in rem lo mai a mel en hit chuan rilru ha om zia she ve om po in a shat lo ani reng don na sin vo in ni ang ni thar lo thena pianga huna van kal chak em tia ma son na po om lo fa isoi lam chung khan chen khat chuan thei to pinan zir renga sin kalau ti ve dwa soi dik fu mai nula chelo tak in thir le zai phot mai tiang ngen chan ngeng ur pa chuan ge ta changa mei chiron lut le chuak ho chu ngun em hian en hloma sonu so lel lo mi kha wanang em en ve te anin ka sia ati zom za tawang chuan ka en ve ya nunglama hoi de awangin ka chang bik chia lawa anyang ka tilam pat ringot so ani so alo la mel thareng ani so ama ai point a chato zok ma hi an son chakhop kalauti san thung avan piang fu ve tak ngamila chu ka benga lang ati chuan ka nuye za fu kha thil thlen ma te chuni sela a mu ro la pan ngam tur chu ani mule chuti lai chuan ma sha ti gate lampan akal chai chu kan muwa so no mai so a bel pa so a ho ve ro puisia a du ve em chu ni mai sia a ti supa imi ta chang khan te sek lola kalauti chuan manza na aswal poinu nen khan akop ati chuan kalau ner nang i du le oi lola engtik thleng tak kop theyang mo ati zom le ya ke lo oi le chang kai lo e maya tes lo om turatan hian in bo sai ve em lel shat lui ni la chu ka chen wang tuang mule a eng song e modu em ni me chedang a in swal pui pha le nga la ala ti nuwa mai kan bible in engtin nge ti tin ati chu wangin en nya mai te test tur chu ba sai don lom ni thiam lo na hian kanuna munan chang ve lo ngin chan ngeng or chung chuan a ke pakhat chu a khup le lama chuan a hlang ura kabulai chu chuan khivur chuan a soi zom zat min en ton ve fo chin ma se exam tak a ero ke aya ati chiat na tam ngai lo ama ka koma wang hian shem ka tok jing ve fu a ma se exam renga ati chapol kan ni ve zela wangin zirtir tu te do sak zinga kan ming hi alang ve wa thau first period ta zo ta ka chuan kan class lampan chuan kanin zuya kanin biak phei mol lai chuan marai te pahni ron in kai phei dor nen chuan kanin tok chat min mu ve le chuan marai chuan akut thing thlawatin min lo ni ngal var abulading chu tu dang ni lovin aisaka ati pa khani atum na savyau boka class in nei don chawelo marai chuan melhim sar chuan min zota achian pa tumbur mel chu ashave thawani myang amit sira mel zeu po chu ka muman ani hi nangni zo class in nei to lo ti na nge ka ti chuan ti tur dang an nei thu in min chang vara la fe ero hun dang ang lo takin angoi reng mai achian pa hi angai na lo ve hle ni myang kan man mosia kan kal phot mayang o tia achian pa mit mei sewa an kal ta ka chuan la fe ya chu alo chekluk ngati chin nge adara von thuk pa chuan class lam ka pan puya ka ngai na chi ani lo ve thlot maya la fe hi chu adu song le du lo zonga hi chuan nor lui the ni ngai lo adu chu adua adu lo le angai na lo ani chuan a thu buai ngai lo bok hengwang te hian me chi chen khat po hian an lo ho ru thei hle